he kan hriat theuh wangin kar le mai in juni somthum hian remna ni voi somthum pakuana kanan mangdona aro pui khop maya khati hun lai ram khoi tu te le ko than khoi tu te le aminol pui te sual chua ani na khan ama sa in remna ni chibai kan bo bu lok du cheu ni he voinia kan press conference nei na chan hi tun lai mi pui tam tak dam lo ten har sat nan to mek healthcare universal healthcare MUHCS san ti mai chungchang hi ni a ke ni po man nia damdawiin ni som pani ren ron kanan omve a chu atanga kan experience nge a po chuan mi pui hian an lova tuar na sa telu lem ati lo thei lovani dam lo na serious tak tak ski ma injiak lut nge Amaherawh chu emergency thil te ni wangin damdawiin nai ber an pan lo thei lova chuwa chuan an damdawiin pan luna a private hospital tha an ngai te khanga khan voini thleng hian he scheme hi man alani theilo wangin chung ka tam tak tan chuan tra le na hathial na a thleng mek ani ti atakin kan bu chiang vein ka hria chunga chuan chumdanga thamuang taka damdawiin than ngai pan thin te so kan ha thok te po voini hian an mangang le ni ti kha a chiang le in ka hria chumi wang chuan remna ni te khanan thleng chho le do na voi somthum pakon lai kan sawrkar po hian private hospital te nen hian in rem na dan tunah chak hian mala se kan hriat danang phei chuan tun thachung ba Mizoram universal healthcare scheme an ti in zialuna hunom to lo ti te ni a chung zong ani wang chuan kan sawrkar hian anh rem thei dan tur tunah na sa zawk hian dapse kan du khop maya henga hian atuar tu diktak te chu sawrkarin atuar lo a private damdawiin te pon an tuar lem lo atuar tu te chu mi puyan ni wangin congress party hian kan ngai poi mo ani kan hriat angin april ni khat sang ni som panga tun kumatanga pantran turati kha ania he scheme ro pui tak angalang hi March ni som pakwa khan kan chief minister zom takina hawng ani kha hetiang en mai chuan cashless system te ni a ai tha om thei do na mani ti alo thei lovani a chhor tu tur ami pui tan chuan Amaherawh chu sawrkar hian he scheme kalpui danah hian fu lo thil tam tak om chho zia chu a hetiang tu kan zon ani rualte in ni a tunah hian sawrkar le private hospital claim te tunah hian an thokho thei chauh ani a Mizorama kan damdawiin lian sawrkarin a nei kan ti te district lam te chu soitel lovila Mizoram medical college and hospital kan ti te civil hospital te le aizol chunga sawrkar damdawiin nge te po hian Mizoram mi pui dam lo te hi an dol seng lo ti chu tuma soi fiangai chuang lovin thil chiang sa ni a chu vain private hospital te hian heng kan dam lo te lo enkol na hian an poimo hle a chu vain he scheme hi private hospital a alu ten an pom thei dan tura sawrkarin ruam han na siam hi poimo ani voinia kan mu thei dana hi chuan private hospital nei tu te hian apar luina ang lek ngai thei thil serious tak te poni anga ngai theihna le a then phei chuan in vona lek a chuak ta mo ti mai tura thil aum chho hi poi kan ti le a chu wangin sawrkar hian MUHCS a hlotlin theihnan private hospital te an mamo awangin a in biak na an nei pui dan a ret le bil pek dan chungchang ate a security sawrkarin a pek thei tu thlengin an soihoin an rem mai tura kan ngai lain voini thleng hian sawrkar hian a du anga kalpui tumdan in norlui in barlui tumdan tumna om niala na wang hian ala fel thelo ni na lang a chu sawrkar kalphung tur poni lova sawrkar hi chuan a dol zawk tur mi puite harsat na a oma
a solution zong vat zawk tur an ni lain chumi ni lovin kan sawrkar hian ngeng takin an ti danah an ret an bituk sa anga te hian kalpui an tum ni te pon langa hei hian lotin lo na chan te pon ni a chu vain sawrkar hian tunah na sa zawk negotiation anei apoimo hle ni he scheme kai noi apoimo private hospital te nen hian scheme kalpui ni ma hian omzeneya India in rem na lok vek tura kan ngai lain a chan chu tu hwa thu suwa in than mahan research base sakal tur tia in soikha an nia research base sakal te chuan heng aruam han nom tu zong te ama da ya lo in biak rem sa akal phung an ti dan tu private hospital te den po an thopui dan tur lo in befel vek tura kan ngai lain khang kha lo ni lo re ani ti a chiang hle chuta chuan kan ram mi pui Mizoram mi pui te po hian MUHCS hian ring na an lang hat claim hle nia tilang chiang tu chu kan hriat thei chin theng khan mi sanga vel or mo chau khan MUHCS khan ani ziak lu ta ni a chu wangin ama healthcare local pui thin to dan congress hun laia kan kalpui dan te inen le chuan anuai tel MNF sawrkar hun lai te pon nuai tel healthcare scheme in ziak lu thin ani line voinia chuan asang bilek chau an len ziak lut ani ti chiang ve ome sawrkar damdawi in lian kan ti te ZMC kan ti te civil hospital te hi chana hare me mani ni tam tak tan azai hun po le a khum tak ngel po chana hare me ma emergency case tak anga phei chuan kan sawrkar damdawi te na dol zo lo ma wangin private hi kan pan le fo ngai trina chumi chuan ken tel zel chu voi ni a hian mi puiten sawrkar hospital ni lo le private hospital po voi ni a line empanel thei lo te an lo ma wang hian mi puin harsa nan tok na sa em mani mania kan social media vela po an bunga sawrkar na thok media lama po lat thin takte sawrkar na thok ta te pon an be don zia makan ti zia an hlo ain kat chung renga hetiang emergency thilani wanga an to na ngai a hril hai thak zia te po kha khang kha an tame me mai ni ki mani chung ko nge po kan mani loka MUHCS in ziak lut nge Amaherawh su emergency ani a thile damin kara chuan damdawiin phasaber apan lo thei lo bani khata han MUHCS om si lova mani lo kan on chuaka an bil hi noi hi chuang fe ICU aten an hinda bok nen khang ani wa khan voi ni hian harsan na to an tam em chu vain sawrkar po hian tle minin nu niam thei deu se private hospital te nen hian in rem na nei pat se kan ti khop mai phai lam damdawiin te nena in rem siam na heng ti po hi sawrkar hian tlang zat lo se kan du khop mai engang arrangement ngen lo siam henga hian thil lang tlang takin ti mai se a san pa Mizoram damdawiin te nena ret inang lo tle ma thadeu big understanding an lo zia pui ta mon ti tu te hian voini heng kan private hospital te po hian an ring lo the lova atak taka chuan Mizorama kan private hospital te bel ma en mai ji pon ni lo so patan thopui tur an mani sawrkar chok jang khai tur an ni na la ya hian tho na tha an nei dan tur hi ngai tu vat se a thalen ka hria phai lama damdawiin thenkhatin an ti thei kan an tia mate Mizoram private ten an ti thei lo ti te po kha Mizorama chu ni thea chu vain phai lama damdawiin-a anin rem siam na sawrkar in rem siam na siam a document te po hi sawrkar hian ron phor chuak to se enge ani ti kha phai lam damdawiin ten an ti du bi na chan te po kha hria ta chak om dea phai lama inenkawl hi pon 100% po reimburse thei ni ma se minol puitanin a hau tak zia in kan chung te kan laina nai te phai lam inenkawl to lo thei lo wanga phai lam inenkawl to kan om treu ka ringa chunga chuan phai lama kan inenkawl hian a ken tela tam em azin veiwa nam mai ba ka
in lua te lo ngai a khang zong kha chung ko tam zawk ta ni chuan phurit tak me ni chung ko thenkhat pan phei chuan dam lo na hi chu chiat na beng rap theihna khop ani awangin sarkar hian he mi ko hian mala chak le zual se kan du khop maya voina dar som pakhat khan health secretary hoin ngam ho kha anin bele don ti te kha kanan hria outcome kan thelo na in khang te ate po khan positive outcome hi ronom to se kan du khop mai sarkar han thok te bik takin ti luina in lo atanga kata hemi scheme kaltlang puya ti te hi option om thei se chu adu puyom khop mai chan chu sarkar na thok te chu sarkar ta nia heng zong hen an mo phur na keng tu chu sarkar ani tlat ani chu vain heng te poi sarkar in en non se kan du le ni healthcare scheme hi kan lo kalpui to thina congress hun lai te pon du thu samang diak chuan nimia lo ma se congress sarkar lai te khan a BPL chung ko te tang kha chuan a thlon deuh tho token tak khania cheng zanga te zasari samnga cheng za te ti khan healthcare kha kan lo kalpui ve khania tunah nga cheng nuai nga cashless tiang khani lo ma se mi tam takin an chhot tangkai ma congress sarkar hun lai nen le chuan a bill te po kha chuak mal thin le ni hetiang arrangement thata omang ming thatlak du lu tu a mi puitan chuan cashless chu a thate me mai Amaherawh chu an zolo tur in tiam ani ta mai mo ti sarkar hi angai lo thei lo na lai te hi oma chu vain he scheme hi mu mal takin a kalpui theinan sarkar hi ngai tu na thar a cabinet te po in mu khom rum na khop zawk ani a tak chuan a san chu atuar tu mi puite atuar tu te tan hian mangan na ana satlu tu ka wangin he voinia po kan thian tha tak kan veng lam nai te po Damdawiin-a inenkawl ve du si Amaherawh chu sarkar Damdawiin-a hanti mai rem chang lo heng MUHCS empanel anti to heng hoin anti thei si lo chu inenkawl ngai te po chu lama phai lama ti don se phai lama ti mai turin sum le pai nei bik si lo khang ka tang khang treat vat ngai to zai vat ngai to si heng tang khang hi Mizorama an tam mani ti hi ke ni te lulin soi ngai lovin a journalist te hi cheng tu min nia chu vain mi puina to mai na sat to wangin sarkar in MUHCS mi puiten private hospital franga man ani theihna turin chingfel thoi tur le chuti ani lo chuan a tuar tu te khosak harsa zawk te mi pui ani awangin an laina om awangin heng hi sarkarin chingfel rang turin kan du ani chumi chu voine kan press conference suni a nge zona nei lu te kanom chuan hei zona chang tu thaka te po kan wa nang mani nge po hian a journalist community nge po hian hei chinfel thei dan se adu tui ni ti kan hria chimi vain he a chinfel theihna hian ama a journalist ang te poin ron lana sane zolula kan du hle ni alo me